Bible Character Study, Pawla chanchin bihchianna. Mizote hian thil dik tawk zan lo hriat bel tak hi kan ngah fu awm mang e ka ti thin. Chung zingah chuan Pawla hming hi tel vein ka hria. A pianthar hma chuan Sawla a ni a, a pianthar hnuah Pawla a lo ni ta tiin kan hre tlangpui awm e. Sermon-ah hial pawh kan ngaithla ve fo tawh. Chiang taka hriat theihah chuan Pawla hian a tir atang rengin hming pahnih, Hebrai hming Sawla, awmzia chu dil tihna, tih leh Rom emaw Greek tawng Paula, Polas emaw Polos tih a nei a. Mithiam thenkhat chuan chuan pahnih ni lovin pathum a nei an ti, chungte chu Sawla, Hebrai tawng, Polas, Latin emaw Rom tawng, leh Polos, Greek, tih te hi. Polos tih leh Polas tih hi Greek tawngah chuan a inhnaih khawp mai a, thuhmun a nih theih avangin a hming pahnih kan hriat lar sa Sawla leh Paula hi pawm mai ila a sual lo berin a rinawm. Chanchin tha hrila a zinna Kubra thliar kar atangin Paula tih hi hman lar zawk a ni ta. Ralkhata a thawm len leh a thuziak pawlhrawh aiin hmaichhanah chuan pa nem lam mah, chutih rualin pa awm nem leh rilru nem ni hauh si lo, mi tumruh thil tih tawh laklawh a tlawmsan ve tlawmsan ve zing zeng ngai lo, hlawhtlin tum tlat mai mi a ni. Amah hi mi za chak lam, lam tang atana tha tak, hnialkhan hre si, mahse zui zawh harsa tur tak mi a ni. Welcome thiam tak a nih avangin hmelhriat leh thian tha pawh a ngah a, a bengvara a inpe zauh a. Mi daihriat ngah leh knowledge zau, a thil hriat zawng chiang taka hre thin, mi accurate tak kan tih ang chi hi a ni. Tunlai tawng takin Paul hei chu mi pakhat a tling a ni. Paul-a mimal chungchang ziaktu tam berin an sawi dan chuan pate lam deuh, sa tha len lawn, bawp kual teng tawng, A patet ngaihtuah a thahrui nei tak, sam ngah lem lo, mithmul buk tha tak, hnar ngul zum van mai, hmel zawm leh ngaina tawm tak a ni a, amah hi Isua aiin kum sawm velin a naupang zawk a ni awm e. Paula chanchin kan hriat theihna hnar ber chu tirhkoh te thil tih bu leh a lehkhathawn te a ni a. Thuthlung thar mithiamte ngaihdan tlangpuiah chuan Paula hian Isua hi a tisa put lai ni khan a hring a hranin a tawng lo a, a zirtirna pawh a chhim ve lo a niang. Hria ni sela chu Isua thusawi hi vawi khat tal a sawi chhawng ve tur a ni, an ti. Hei hian Tarsa khua atanga Jerusalem a thiam a thiam zir tura a kal hun sawi lan ni chiah lo mah se, A tlangval zet zawt hnua kal angin a ngaihruat theih phah em? A nih loh leh thil dang inphum ru a awm zawk em ni? Kristiante zingah Paula aia ropui leh thawhhlawk tur hi an vang khawp ang. An hun lai khawvelah amah ai chanchin tha hril kawnga pianna hmun dik, seilenna leh training nei tha, leh amah aia nihna danglam leh tha fawr nei thei tur mihring hi a awm an awm thei lo hial ang. Pathian bel ruat tia sawi hi a awm hliah hliah a ni. Paula hian nihna pathum a nei a, chungte chu Tarsa khawchhuak a nih avangin Greek emaw Zentel mi tih theih a ni a. Thlahtute lamah chuan Juda mi dik tak an ni bawk a, tin khua leh tui neihna lamah chuan Rom mi dik tak a ni bawk. Mipui hnena a pian leh murna a sawi dan chuan, Kilikia rama Tarsa khua piang ka ni, khuana mena awm ka ni lo e, a ti a. Hei hian hetih hun laia Tarsa khawpui ropui dan leh chapopui tham a nih zia a tarlang a. Tarsa khua hi khawpui hlun tak, BC zariat sawmruk hma lam daih tawha awm kha a ni a. Assuria lal ropui Shalmaneser the Three khan Kum BC sangkhat laihawl vel khan Starsa khua hi a lo luah tawh a. Alexander Ropuia'n kum BC 333 khan Persia ho kut atangin a la a. Chumi hnuah Seleucid rorelna hnuaiah kum BC 312 atanga 65 chhung a awm leh a. Rome sorkar a lo lian a, Tarsa khua chu khaw ropui takah a din chho a din chho thar leh a, khawpui zalen tak an nih phalsak a ni bawk. Augustus-a hun lai BC 27 atanga Christian era 14 thleng khan he khawpui hian a vawr tawp hun a tawng tih theih a ni. Sumdawna leh finna lamah a hming a thang hle a, Greek finna khawpui tih hming an put tir hial a. University-a University te a awm a, zirna tha duhin khawvel hmun hrang hrang atangin he hmun hi an rawn pan khawm thin a. Stoic leh Epicurean mifingte he khuaah hian an tam hle a. Tin, mifing lar tak tak Antipaters, Archemodos, Anthenodorus, Sarkonis leh Nestor leh Zenoa te kha Tarsa khaw chhuak vek an ni a. Chutianga philosophy thuk pui pui buaipuina leh Ngaihhlutna kara piang leh seilian a ni a. Paula hi University-ah te kalin Philosophy lama degree sang tak a neih thu hi hriat ni chiah lo mah se, an philosophy thuk pui pui, entir nan Stoicism te hi a hre khat hle tih a theology atang hian a hriat theih. Chu mai ni lovin chung philosophy thuk pui pui aia ril leh thuk zawk chanchin tha mawl Krista thuchah a rawn tlangau pui ta zawk a ni. Tarsa khua hi sumdawnna lamah pawh a duai lo hle. Kerhmun atanga thil chi hrang hrang, puan in, kawr, blanket, kawnghren, thut phah leh a dangte siamah pawh a hming thang hle. A seilenna hian a zir miau avangin a rawngbawlnaah pawh mahni intodelh thei khawpin puan in siam a thiam. Tarsa khaw tawng tual leng chu Greek tawng a ni a, Paula pawh hian a thiam thawk hle a niang. A seilenna boruak hian Paula nun leh rawngbawlnaah kawngro a su thui hle a ni. Paula hi Tarsa khaw chhuak khawpui tlangval a ni. Paula thlirna atang chuan Tarsa khaw chhuah a nih leh Rom khua leh tui nihna a neih ai chuan Juda ziktluak a nihna hi a pawimawh ber. A pianpui nihna hrang hrangte a thlir kir vang vanga a chhuan ber chu Niriat nia serhtan, Israel thla mi, Benjamina mi chia, Hebrai te laka Hebrai, dan lamah chuan Farisai thahnem ngei lamah chuan Kohhran ho ti duh dah tu, dan thu ah felna ah chuan sawisel bo a nihna kha a ni. Israel lal hmasa ber Saula thisen kai, Saula hming pu phak a ni a. Hebrai te lakah Hebrai a nih Hebrai tih chhan ber pawh hi Juda mi ro ro ah pawh tawng leh culture-ah a ziding, pianpui tawng atana Hebrai leh Aramaic tawng hmang ngat chin. Tarsa khua a pian mai avanga Hellenistic Jew ni tura an ngaih ngawt ang a nih loh thu a sawina a ni. Damaska daiah pawh khan ama pianpui tawng ngatin tho leh Isua khan a bia a. Paula pian chhuahna chhungkua hi Juda root, Juda root mai chhungkua an ni tih a hriat a. Chuvangin Jerusalem-a lehkha zira an tirh hian teenage a nih hma a ni ngei ang. Teenage a nih chuan Gamaliel-a school-ah a kal ngei tawh a rinawm. Farisai fapa a intih hi a pa pawh kha Farisai a ni tihna ni lovin Farisai te ke bula zir chhuak a nih thu a sawina a nih zawk hmel. Kher mai taka dan zawm tum Farisai pawla mi ni thin mah se, a pianthar hnu erawh chuan Dan avanga felna chu nei tawh loin, Krista rin avanga felna nei zawkin, ama a awm theihna turin engkim a chan ta zawk a. Paula hian Juda mi a nihna hi a hnual suat lo mai pawh ni loin, a hmang tangkai hle a. Hemi hmang hian a chipui mi tam tak Krista hnenah a hruai lut a, Greek finna thutak atanga zik chhuak a ni. A nihna aiin Juda mi a nihna hian a nun leh theology-ah hmun a luah lian zawk a ni tih a lehkhathawn atang hian a hriat theih. Minaranin an neih phak loh an dah san em em. Rom mi nihna pawlan a neih hi Zentail te ti eng tura Pathian bel ruat a nih zia tarlangtu pawimawh tak a ni a. Rom mi nihna hi inchawimawina satliah a ni ngawt lo. Rom danin an zauawmna leh hlimna, himna a humhalh sak tlatna avangin chen fak awm tham tak a tling. Rom mi chu phuar, vuak leh khenbeh theih a ni lo. Sil, Sela nen Philippi khua engmah hre chiang lovin an vuak ringawt tum khan Rom mi a nihna in a cho let a, an hlauthawng leh hle si a nih kha. Jerusalem, Jerusalem-ah pawh Rom mi a nihna avangin vuak lakah a him bawk a. Paula hian hetiang dinhmun tha bik a neih hi loh theih loh tih lohah chuan a hmang zen zen lo a ni. Rom mi nihna hi mi thenkhatin sum tam tak sengin an lei laiin Paula erawh chu Rom mi reng a piang a ni. A nu leh pa te hnen atanga a rochun tihna a ni. Paula nihna pathumna kan tarlan te hi a hre a hraw hlawm viau awm e. Mimal pakhat Awrh thawt atan chuan a pui mah mah a ni tih mai tur a ni. Hetiang taka ropui hi Pathianin a rawngbâwl turin a phawi a ni a, hei hian Pathian themthiam zia leh chanchin tha a ngaihhlut zia a lantirin ka hre thin. A nihna pathumna aia ropui zawk Pathianin title thar a pe a, chu chu Tirhkoh, Zente Tirhkoh tih a ni. Tuna kan sawi tur hi fahrah punpui han sawi ang deuh hi a ni a. Pawhna lam lamtlin vei zawng apianga pawl nun nena hmeh bela sermon pate thlak theihna tham vek a ni a, sawi tur a tam thei dawn khawp mai. Nimahsela kan rawngbawlna atana pawimawh tura ngaih ngaih pawimawh zual bik a ziaktu tam ber pawhin an sawi lan thin. A biblical deuh deuh te tarlan kan tum dawn a. Kan nuna hmeh bel tur lam erawh chu kan sawihona lamah comment lamah kan khek thung dawn a ni. A hun lai finna khawvel ngaihtuah chuan Paula hian thu tha fawr thu tha fawr danglam bik a sawi hran lo. Nimahsela a sawi tam ber thung. Ama hmel lan dan ang angin chanchin tha mawl a zirtir a, mi rilru lem mi rilru lem zawng takin a thluk hran lo. A hmuh leh hriat kha fiah takin a sawi tawp mai a ni. A rawngbawlna hmun atangin sum leh hamthatna umin a buai ve ngai lo a. Krista an hmuh theihna daltu atan a hlau hle. Nuihsawh chana chang, sawisel tur zawng reng renga hmanhlel te lakah pawh remchang pakhat mah siam loin a fimkhur thei a, a inveng seng bawk. Krista hnena a hruai luh theih dawn phawt chuan dinhmun hnuaihnung bera awm pawh a ngam thung a ni. Paula hi a thil tih tawhna lamah chuan theihtawp chu a ti vak thin a ni a. Amah pawh a thawkrim a, thawhrimna a ngaihlu a, thawkrim turin a rawngbawlpui te a fuih nasa hle. Midang zawng aia a thawhrim theihnaah khan a lawm hle. Chapo zawngin a sawi lova, Pathian khawngaihna avang chauh a ni tiin chawimawina Pathian chawimawina chu Pathian hnenah a hlan a. Lawmman hmu thei ngei tura a tlan, a um a um chang chang mi a ni. Paula chanchin ropui deuh chu mi huaisen tak a nihna hi a ni a. Dik nia a hriatah chuan huai takin a kal mai a, engmahin a dal lo. A nunna atana hlauhawmah pawh harsatna hmachhawn turin a kal lui tho. Lalpa Isua hming avang chuan Jerusalem khua phuar chang ka huam lo va, thih pawh ka huam a ni, a ti mai a nih kha. Dik nia hriat chu huai takin a sawi hmiah bawk a, Tirhkoh Petera meuh pawh a khak hreh lo. A hlauh ber chu a chunga roreltu Pathian a ni a, mihring puite fak mawina umin a buai ve ngai lo. Paula chanchin tlangpui kan hriat tak ang khan zirthiamna lakah chuan mi chung chuang a ni a. Damaska kawnga tho leh Isua a hnena a inlar a, a piang thar atang khan khawvel chawp khawvel chawp leh chilhin a lo danglam zo ta a. A mamawh hmasak ber chu pre-service training a ni. Chumi tur chuan Arabia ramah a kal bo ta nghal a. Kum thum ngawt Pathian thu zirin Zentail te zingah chanchin tha a hrilh dan tur te inpuahchah nan a hmang a ni. He thu hi tirhkoh te thil tih buah hian kan hmu lo thung. Hei vang hi a ni a ni mahna, hrilhfiahtute pawh hian an tuipui chiam loh ni. Paul hi Pathian tana Pathian tan a tha ber, a tih theih tawk a sang ber hlan duh thin mi a ni a. Chuvangin inbuatsaihna tha tawk nei tura a kal bo pawh hi a tihawm tak reng a ni. Paula kha tunlai mithiamte anga kawng hmang fel tak nena Pathian thu chhep chhuak thin ang hi lo ni lo chiah pawh ni lo se, Pathian rilrua Pathian thua a rilzia leh mi mawl berte tan pawh hriatthiam theih tura a sawi thiamzia a ngaih ngaihtuah hian theologian ropui tak chu an chiang a ni. Tin, chu aia ropuina chu a taka a tawn hriat leh a nunpui thin hi Pathian thu a sawi thin. Rom lehkhathawn hian Paula rilru thukzia a pho lang chiang hle a ni. Paula hian a ruahman ruahmanna fel tak neiin mission hna a thawk thin a. A hun leh a hmuna zirin insiam rem thei lo tur khawpa ruahman sa zui thlur tum mi chu a ni lo. Chanchin tha hi khawvel huap a nih avangin a darh zau thei berhna turin khawpui lian a zuan a. Sakhaw ngaihsak lo zingah synagogue ah lutin chanchin tha hrilhna remchang a chanchin tha hrilhna remchang a thin. Synagogue ah hian Juda ho, Juda darh ho te leh Zentail saphun te an lo awm thin tlangpui a, chanchin tha chanchin tha phun ngheh nan kohhran din hi a ngai pawimawh hle. A kalna apiangah midangte hnenah chanchin tha tlangau-pui chhawng zel thei turin mi chher a tum hram hram thin. Atheni khua hriat loh Pathian betute Kristiana a hruai luh dan nalh tak mai te hi thu ngaihnawm tak a tlingin ka hria. Paula hi mithiam leh min zir mi tak inpuahchahna tha tak nena rawngbâwl thin a ni. Paula'n chanchin tha avanga a tuarna te hi a lo turu hlawm khawp mai. Malmal pawn zir tham a tling a, ama tawngkam nge hi i lo en teh ang. Krista rawngbawltute an ni maw? Mi a angin han sawi ta ila, ka ni zawk mah thawhrimnaah te nalsa leh zualin, Tan inah te nasa lehzualin, vuaknaah te hleihluak takin, thihnaah te vawi tam tak, Judate lakah vuakna vawi khata vawi 40 tling lo vawi nga ka tawk a, vawi thum tianga vuakin ka awm a, vawi khat lunga denin ka awm a, vawi thum lawngchhiatna ka tawk a, zan khat leh ni khat tuifinriatah ka awm a, khawfannaah te vawi tam tak, luite lakah hlauhawmah te, suamhmangte laka hlauhawmah te, ka chipuite laka hlauhawmah te, Zentelte laka hlauhawmah te, khawpuia hlauhawmah te, thlalera hlauhawmah te, tuifinriata hlauhawmah te, unau derte zinga hlauhawmah te, thawhhahna leh thawhrimnaah te, mutmawhnaah te vawi tam tak, rilṭam leh tuihalnaah te, chawhngheinaah te, vawi tam tak khawsik leh saruaka awmnaah te, heng pawn lam thil ka sawi bakah hian kohhran zawng zawng ka ngaihtuahna nitin min delh rengtu hi a awm bawk a. Heng tuna namen lo tak chhel taka a tuar theihna chhan hi chu Pathian thil theih tehna ama chak taka a thawh vang a ni. Pawla taksa hling awm kha enge a nih chiah kan hre thei lo. Mithiam ho te pawn thuthlukna an siam ngam lo. Hriat theih chinah chuan taksa lama natna benvawn engtik lai pawha awm reng zual lai nei thin, amah ngei pawh tenawm leh hmuhsit awma siam thei a ni. Chak lo leh hlauin nasa taka khurin a awm thin mahsela, a tuar tam tulh tulh a, a chhel tial tial a, a hnuah phei chuan Krista avanga tuarnaah khan lawm em emin Pathian a fak thei zawk a ni. Paula hi rawngbawltu tha tak chung chuang midangte entawn tura amah intarlang ngam a ni a, inpumkhatna leh khawtlang damtlanna a ngai pawimawh hle. Chung chu a takin a au chhuahpui a, a nunpui bawk. Vanlal nau ang a ṭahna Kalvari-ah a dang chuang lo ve tih ang khan Juda leh Greek, bawi leh bawi lo, mipa leh hmeichhia inthliarna awm ṭhin kha ṭha a ti lo ni. Paula chuan eng mi pawh rawngbawlpui theih loh a nei lo. Naupang aṭangin nula tlangval, hmeithai leh putar lamin mi hausa leh rethei a thliar lo a, hnam dang a thliar hek lo. Tumah amah aiin a dah hniam ngai lo a, a hnungzuitute pawh Assistant angin a en ve ngai lo a, tiatpui a in a en zawk thin. A rawngbawlpuite tangkaina leh hlutna a hmu thiam em em a, midang thawhpui a thiam a ni. Paula hian chhuang duh ni sela chuan chhuan tur a ngah hle. Thlahtute lamah chhungkaw inrochun thilah, seilenna khuaah, sakhaw mina kawngah, thiamna lamah, chanchin tha hril kawngah, inpekna leh thawhrimnaah leh tuarna thu-ah te, nimahsela Krista Kraws leh a chak lohna bak chu chhuan tur a neih loh zia a hre chiang a. Ralkhata ralkhatah tawngkam khauh tak tak han chhak chhuak chang nei mah se a tawngkam thiam tawk loh avang te a ni a. A takah chuan mi nem tak, tlin lohna ngah tak nia inhria zuamawm tak a lo ni leh thin. A tlin lohna te chu hnual nan a hmang ve lo a, a tlin theihna Pathianah a intulut deuh deuh thin. A natna damna turin Lalpa hnenah vawi thum a tawngtai a. Vawi thum a tih hi vawi thum chiah chiah tihna a ni ang em? Nge ni a tawngtai tam zia sawina a ni zawk ang? Eng pawh ni sela, hei hian Paula kher mai Paula kher mai zia a tarlang telin ka hria. Pathian hnena a tawngtai zat leh a tawngtaina subject lamin a chhinchhiah vek tihna a ni dawn a. Chutiang mi a nih chuan tawngtai a rak vak vak, sawi ngai sawi mi chu a ni lo phawt mai. Chuti nih chuan Mizo thlarau mina Mizo thlarau mina nena chuan a inperhsan ta deuh em? Pawla thlarau mina hi chu a fim e, a fim viau e ti lovin Asia rama thuhril thlarau thianghlimin a khap. Troas khua a a zel hmuhin Makedonia rama kal turin a ngen tak chiam avangin chawp leh chilh ve leh kal nghal an kal chawp leh chilh ve mai bawk a. A missionary na zin vawi thumna Efesi tlawh tum khan Apollovan Apollova phun kohhran hote khan thlarau thianghlim awm leh awm loh pawh an hre lo va, Paula baptisma a chantir a. Thlarau Thianghlim chu an chungah a lo thleng ta a, tichuan tawng hriat loh tein thu an sawi a, an lam ta ve ang. Mihlim ram kan tih ang ho hi Paula hian a buaipui ve nasa a, a zenawi te te thleng hian a hre viau hi a mak hle a ni. Paula chanchin kan zirna tlem te atang hian Paula'n chanchin tha a dah leipui zia, Pathian a rin zia, a thahnem ngeih zia a lang thei a. Theihtawp tak meuha a thawhpuiin bawi thahnem lo a nih zia a hre chiang a. Amah hi a taka Pathian thu nun chhuahpuitu leh entawn atana a nun tar chhuak ngam a ni a. Pathian ram tan Paula hian tangkai leh thawhhlawk hi khawvelah a piang leh thei tawh loin a rinawm hial a ni.